Zandar som pakhat le chan ve ni in ka hria ka zun chuak chuan min kai har hlol maya ka thian te ho chu an mutui hlom khop mai thian pa zore ma po thlok chuak tur ang mai in a hna ring le na sato khop maya ka thowa buk po na chuan ka chuaka chulai ram chu ram nuam tak ni ma se tu nang zan reya chuan are in anom hau lo maya thimhlima kan mei chem po alo la va maya ka zun ma chuan ka chem al le a chumi hnu chuan mei chem na pi dewa chuan ka zung ta a thian howa chuak mai kan ni boka ram hla dewa chuan kan kalngam bi khau lo mai tuna kan kalna ram po hi khuwa tanga hla lo te ani a khochunga no pang in fiam tre thom le motor tlanri ring te uhlek po a hriat theini borua ka vo te ufur awang chuan meiluma chuan kain hemlum le ria a re boka thian pazore ma hna ri po pon na tang chuan a ring kher mai helicopter chuni se min thlo chu san dai to in ka ring ani minis som panga vel ka kutle ke te ka hemlum hnu chuan buk chunga chuan muturin kalut ve le ta a thian pazore ma hna ri chu a hma a in a ringin ka hria thian dang te ti har hlau takin kamut muna chuan kain thol le ngal sot sota reipo kamut ma in khochung lama tang chuan thoma ron chuaka chu thom chu information center atanga auri ani a fi avak lo wangin a soi ero ka hre theilo ma se tu nang zan rei to tlang au lo chuan khochung chiat to thu pa ka puan ka ring lo mai ni lovin apuang ani ti ka hailo ma se tu hnaya kan khuwa dam lo na em kan nei om ka resi lova tunge niang le tlangau pa in chiat to thu apuan zo tanga reivak lo hnuwa chuan mithidar chu aron ringal vol boka kalukham hnuaya ka phone da chu kala a ka mit enga zandar som pakhat le minisum nga paruk alo ni to a ka phone ka en mek lai chuan ka pa in minron kolve chi buka ram hnuaya kal kan ni wangin ka phone chu silent mode ka da du lem lova ka phone ri chuan min ti phuzuk le ngala lau thong tak chungin ka pa chu ka chang ta a o ka pa boya hei khutlang in chiat kan toklat mai nia tlang au kha kalo hria ma se a fi lo lutuka tunge borala lalnun pui borala azia lo khop mai lalnun pui a engtia boral nge adam thavia vin ka hresia ka tong thoma chuan thian pa hruai po aron harve boka ain ok lumani ome khai o avan pui tak em engtin nge niang tuna hian kan lo hongal maidon im moni le ni e in thian nu ani ve sia ron hongal ma ula apoi mi lawang ni e kan in siam nga kan lo hodon nia lalnun pui chu azia lo hle mai muang chang khan ron ho ula o hei ke po ka chuk dona kadange o ole thian pa hruai te chuan ngai that lo mel za thian min lo en renga lalnun pui bora lem ni alo ti ngal vata o ain ok lumani ome azia lo tak takani in siamila ho nga langai midang hi lo kai thola bungrovel hi kalo siam felange katia kalukham bula ka het lam chu kala a kavua abung rovel chu ka boi pui ngala hruaite chuan thian dang te chu akai tho ve mek boka lalnun pui chu kan thin nu mani se athi dan chuan min thongin min rap ve kher mai kan thian ho chu pali kan nia exam kan zo to wangin thian hovin ti tur po shelovin helai rama hian kan riak lut ve roi ania ma se zan khat po kan ria ma in kan thian nu boral wangin kan hole angai ta sia kan kaldona kan phurte reng nen holam chu kan ngui bar hlomaya
kan thian zinga hian tlema noi fal deuh hlek awma a hming chu lal chaka ni a thian pa zore ma phei chuan fiam thu ti tak deuh hian nangla hi I hming chang hi chaka I tha hrui te la hi a chak si lo ati thina a hongai lem hlei lova kan bung ruale thom hno te kan pek fel hnu chuan kholam panin kan in zuita a chu tiang hunaram hnuai tanga ho chu thil nuam tak ani lo chiang khermai thian pa zore ma chu amma sabera kala adota thian pa lal chaka chu akal le a adota hruaite a akal le a ke chuan hnung ka dol thunga mi pa tha kan ni wangin hlau anga lan chu tuman kan du lo veka ma se kan kalchak dana chuan kan chung rila chuan kan hlau veka ni ti ero ka hai hau lo mai a hnung bera kal kan iwang chuan nuam lo po ka ti vereng mai kamong te chu azavek thein ka ria ma se kain thup ve ram ramani kongchan ve don kan kal to tia chuan kan hnung lama hian mei chenui har hari kan hretatlat mai kan vai chuan kan ding chat hluma a hnung bera kal kan iwang chuan nuam ka ti lo kher mai hruaite chuan lal nun pui o ang iti ve thavem ti pa in aron le hoya hruaite chu ka ena krei kamit vaim ni jok le vuan tu om silovin hruaite sampuk chup mai chu samkhuih hian alo khui chu ni in ka hetlam chuan hruaite lu chu ka chhun ta renga ka hlau lu tuk chu ka ding khong reng rengot maya hruaite ero chuan a samkhuih tu chu lal chak emo atia lal chak ka samkha ron khui khersu a hun lo emai ati zo rual chuan lal chaka chu a tre thoda a ma ding zo re ma chu a pom ngal chuk chuka chuta zet zong a samkhuih tu chu lal chaka ni lo ti hruaite pon a hreveta ani po chon hlau kher mai du tok te ti in trap o tro chungin a au ve chel chul maya tunang huna hian a lom thian pa zo re ma tang kai na chu ani hi chuan hlau ani ve ngai lo e khai ngatinge tlangwala pumpa I au tak chiam chiama khat tiang samkhuih mai a hlo om lo e mai ti in aron le hoi ve boka thian pa zo re ma chuan tuisik an lem khal khala engma hlau tur om lovania mi parual kan nia engpo kan chunga thlengse tuma kanin phatsan turani lo ati char chara minron ena boya a hnung karon dol do nemni ti pa chuan ka hnunga kaltur chuan aron pheita a lal chaka chuan ma a hruai ngam hau lo mai le ama sabera ka kalngam bik lovania ati khur dar mai si hruaite po adin na nga ya dingin angoi reng ringot maya doi zep dewa che ta hun to lo ti ka hria a keiman ma ka hruai nge inti pachang ula hlautur engma om to lovania hei thompo are mak to hi ti in hruaite le lal chaka chu ka kalpel phaya ama sabera chuan ka kalveta a zep thu cheng lo hlau lo bik chu kani hau lo ma se ka thiante pani hi tuna chuan mei chiang mai ani to chuwang chuan ka thei to pin ka inti pachan ve ngai ni thian pa zore ma chuan nung aron dola engma hlau reng su o thom engma om to lo hi hei kongchan ve lai kan kal to a relo te hnuwa kongpui kan po mai dona hlautur engma om lovania mi pa kan di hi ti in min hne mol hlom boka thian pa zore ma hi chu katluk lo ve ngot mai ma hruai ngai huna po hne takin ma hruai thei maya nung dol ngai po in hne takin nung adol le mai thin tuna po ani hi om lo ta se ka thian te pani ang tho hi kan ni ka ring ani purawate huan mong kan thlen chuan kongpui kan hla to lo ti ka hria tlemin thla po amuang ve ta sote man mo ang reng tak chuan kan kal hlok hloma purawate thei hai buk nuai kan thlen chuan kan ha tlang to hlom ani nge yang kongpui kan hla to lo boka chol kan rot ta hloma ma sere kan ha chol ngam hlom lo relo te thok kan lak nu chuan kan kal le tangala
purovate huan lu kan thlen meu chuan zinglam dar ni alo ri der to a karin ain kan kal chaka kalkong a chho mai ba ka akol koina sa em sia ma se chiat to thilawanga ho kan ni a kan kal chak te po anima na zinglam dar ni le min sompanga chuan kongpui po kan chuang chuak ta kongpui kan thlen chuan reilo te kan chaw le a chumi nuwa zoi muangin kan kal le ta a kongpui kan chhuah chuan thok khat chu aveng ta ma se kongpui dung paltlang tur chu ala thui viau maya tirela hlau thona ero ala re fam kim theilo ani bere thui fe kongpuya kan kalnu chuan lalnun pui o nge mai chu kan hrele ta kasam khui min zon pui ro u kasam khui bo ti in otreng le cherzet hian aron riat nok nok maya thian pa hruai te le lal chaka te chu an tre teng tung maya thian pa zo re ma ero chuan lalnun pui in kan thlen huna isam khui chu kan zon puyang che helai hmuna hi chuan kan zong mu zo lovange ba ka khuwa po ala war lo hi ti in dam thlap hian aron chang le ta a chuta thinrim ti hriat takin kasam khui min zon pui ro u kasam khui bo ti in ahma aya treng le cher hian aron riat le ta chiam maya hruaite le lal chakate pani chu kal turin tha an nei to lo an khur chhia chu ani der to mai si hruaite chuan a hlau to sa na kalain a sambuk chup mai chu kha sam khui bok khan aron khui le ta hruaite chuan kasam hi tunge khui ti in arak ngal thota zore mathinin atuar talo ani nge yang lanun pui du tok toro isam khui chu kan ho huna kan zon sakang che helai hmuna hian isam khui omlo ativin that that maya chuta hruaite sam a khui chu adu tok ta a kasama aron tuan vele ta kasam chu khui mai du tok lovin ake in akek ta buan buan maya hlau der tum viau mai la hlau awan har tak em kasam chu akek buan buana achang le min kek pulo plopa achang le min kek dak ora karing ru te chu akham zo vekin ka ria thian pa zore ma chuan achem pui avilik ta ole lalnun pui min ron ma chon ro le I thian te chunga po hetiang hian I che ni mo kama hian ronin lan ta che ronin lan ro ti in achem pui chu avei fuwa to maya chuta zet zong lalnun pui thom po chu are ve ta a ma se hruaite le lal chakate ro chuan ngai an la o hlei theilo zore ma chuan atui sik pai chu aron phora in ula in ti haro u khuwa kan thlen huna lalnun pui sam khui kha kan zon sakangai don ania aron tingal mol mola hruaite le lal chakaten tlema zia omlam an pan ve tak nuwa chuan kan kal le ta a khuwa chu avar har kavanti to takem hemi tum tluk zeta khovar ka nga hlel hi ka hrelo lal chakale hruaite te pani chu ngoi ringin an kala engman soingam to lo ani berin ka ria keila pek chuan thian pa zore mabula chuan lalnun pui chuan samkhui ati bovem ni a ti in ka zot tol maya zore ma chuan ramriak tura kan kalma khan asam khui lei thar kha ati bovani ome ador vela an zon vak nuwa po an musilova mi tuwe moin aruk sakanian ring ti in milo changa amak hle mai chu tiang thil thleng chu engma kalo hre le nem kalo ti wata zore ma chuan then nai vai te chawin kan hria a ti in milo chang maya kongchan vevel chu kan kal le to in ka hria ka phone ka phora darzat kan en chuan zinglam dar thum chau alo ni a hun chu awahan kalmuang kher vele kho chung lu nan kongkoi ni kan kalalanga ya chuta thlan mual kalpel alangai zui le ngal awahan hupur om tak em kongkoi ni te chu kan kalpel ve to a ma se thlan mual kaltlang alangai tlat thlan mual pen thlang na hian street light wani a
kan omna tang chuan alang chiang kher mai thlan mual thlen nan chuan minute somvel pa ka ngai to lo man mo vak lo tak chungin kan kal phei bek hloma street light omna kan thlen ma chuan street light noya chuan samkhuih panga hi an lo lam kual chu ni in street light la chu athima a eng le a chu tiang reng chuan a phezuk zuk renga samkhuih ho chuan zoite te hian hla an sa a hruaite le lal chaka chu an trap le pur to maya zorema ero chuan mi pa in ni kha trap pur su ti in a shok nik maya street light bul kan thlen chuan samkhuih ho hla sak po chu chiang de vin kan hre theita a an hla sak chuan min ti thin rim kher mai chung samkhuih panga te chuan lam ho pa in thloi lo ma lal thloi lo ma ti hla chu an lo sa a